khovel hi thilmak tak takin akhata min zirmi ini chuan ilasiat ngai lo thilmak tam tak isiat bel nge yang tuntuma hian ramsako chunga thilmak tak tak an mu chuate kanen hole don ani ramsako chunga an thil mu chuate hi rin harsa in oi harsa le pakhatna Burmese python saphai kanti te hi isrenge yanga khovela rules species jinga chuan an lian ber ani ramsalian tak tak sajukte ole tele chinang dang te po andol mai theizela mishing te phei chu min har sat lo khopang le Burmese python pakhat ahming hudini ko chunga chonga anthil pho chua hi mak itinge yang tumkhat chu anei tupa in ataksa ti lumnan ti in electric blanket asintira mase chu blanket chu saphai ko chunga chuan an mu chuak lat mai ani surgery te anneya blanket chu import chuak thei shrama saphai po chu adam chuak ram ani panina thalaka kan mu hi electric bulb ani a ui pakhat golden retriever ming kodi ko chunga an mu ani engtin nge light bulb adol thei jok ti chu zona lian tak ani kodi chu nilidon velai damlovin aluak vak vak zela anei tu pa chuan mak atin a hrethiam lo hle a ti chuan damdoina hruaita ani ran doctor chuan x-ray te an ti nu chuan le an rin lo tak mai in uzai dam le fel mai kodi ko chunga chuan bulb an mu chuak ta hlol maya an thil mu chu chuan a thong hle a mak an te in chutia uin bulb adol thei chu mak an ti hle ti chuan a thei angin kodi chuan en kola ma se bulb chu lak chuangaina amlo ni ngei tur ani van doi thlak takin kodi chuan thi pui ta hlo mai ani pathumna tiger sak anti te hi an chakin an hlom ema an ranga an chuan a thwa bok an lian ema an thil eipo a hrom sho theile marine scientist ten an soidan chuan heng tiger sak te hian an real tram chawin thil an ei lawa an real tram lo pon thil ei tur han zong ruai mai train an ti ani an soi zel dana phei chuan heng sak ko chunga tang hian motor ke an mu chua thin thu an soi nge ani palina uite hi tren khat fing tak tak oma se mol tak tak kol tak tak te po tam tak anom bok chuti rual ero chuan anthilei te po ashom sho thei ani thalakami hi lekzi ani a kan muang hian ako chunga chemte kan mu ani he chemte hi inches riat lai sei ani a adult thei hi amak hle tumkhat chu lekzi nei tu chuan a dan chu adiklo ni in ashria chuan damdoina hruaita ani x-ray te ananti nu chuan maktak main ako chunga chuan chemte an mu chuak ta hlol maya chemte chu ako chunga tang chuan an la chuaka lekzi po chu van nei thlak takin adam chuak ram ani